Kung Fu Hustle an tihsual lai te pawh kan rawn ti tawh a. 2004 kum a chhuak daih tawh kha a ni a, a changtupa Stephen Chow duh ve tak tak te pawh kan awm ka ring a. Tun tum bikah hi chuan a changtute kha tunah eng ang hmel ngen put tak tih lam zawk te leh an chanchin tlem azawng te kan en ve leh thung dawn a ni. A changtupa ber Stephen Chow hi Hong Kong atanga film siam thin hlawhtling ber pawl a ni awm e. Amah hi actor leh producer a ni pah nghal bawk a. TV lama a inlan tak hi chu Sangzakua sumriat pahnih vel daih tawh khan a ni a. Sangzakua sumriat pariat khan film pangaiah a inlan tan ve chauh a ni. Chu a film channaah chuan Best Supporting Actor award a la nghal bawk a, tunah chuan kum sawmnga pukumi a ni ve tawh a, a hmel te pawh a lo upa ve ta deuh a ni. Tichuan Yeon Kiwi hi lo en ve leh ta ila, amah hi Chinese mi niin a tak takah pu kung fu thiam a ni nghe nghe a, opera lam te pawh a ti thei hle a, kung fu zirlaia a zirtirtu hi Jackie Chan zirtirtu tho kha a ni tih ten an sawi a. Ani hi chu tunah chuan kum 70 lai a ni tawh a ni. Bruce Leung hi Hong Kong mi kung fu thiam tak a ni bawk a ni. Hong Kong kung fu film tam takah a inlan bawk a ni. Tunah hian kum 73 mi a ni tawh a ni. Huang Shenji hi Chinese mi niin zai thiam a ni bawk a. 2004 a kung fu hustle a rawn chhuah khan a hlawhtling hle mai a. Chinese ho zingah phei chuan a ber a rawn ni chho nghal a, chuta tang chuan ani pawh hi mite hriat a hlawh leh zual niin an sawi a ni. Ani hi tunah hian kum 38 a ni tawh bawk a ni. Yanwa ve thung hi chu hmel lang lem lo chiin stuntman kan tih ang chiah khan a thawk nasa hle mai a, film 160 chuangah a inrawlh niin an sawi a, kung fu thiam tak a ni bawk a ni. Bruce Lee film Fist of Fury ah te pawh khan Bruce Lee stunt double ah a lo chang zak zak tawh a, tin a hmel lang te pawn a film tam takah a chang a ni tih kha lo hre tel bawk ila, ani hi kum 60 pakua mi a ni mek a ni. Danny Chan Kwok Kuan hi ani hi chu kan hre lar mai thei a, amah hi kung fu thiam tak niin Shaolin Soccer ah pawh khan an goalkeeper kha a ni a, amah hi rock band pakhatah zaitu ber a ni nghe nghe bawk a. Stephen Chow film atanga hriat a hlawh bakah hian tun hnuah hian Bruce Lee film an siam nawn leh a, Bruce Lee lem a chang thin, a changtupa ber kha a nih avangin khawvel hriat a hlawh leh zual phah em em a, a hmel hi Bruce Lee nen an lo inang ve vei bawk nen. Amah hi kum 46 a ni mek a ni. Kai Ling Chiu hi Hong Kong Kung Fu film ah bak chuan inlanna dang a nei teh chiam lo an ti a. Hangar Kung Fu an tih mai zirtirtu ni bawk a. Hong Kong ah Kung Fu School mumal takin a kalpui a, tunah chuan kum 78 mi a ni ve tawh a ni. Lam Kai Chang hi tunah chuan kum 45 mi ni ve tawhin Stephen Chow zara a rawn hlawhtling liau liau ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Amah hi comedian lam mi a ni hrim hrim a, mite lawmhlawh tak a ni nghe nghe bawk a. Ani pawh hi Shaolin Soccer lamah khan part pawimawh tak mai leh langsar tak mai a la anih kha. Awle midang dang te pawh kan sawi vek seng kher la awm lo ve. Tun atan chuan kha zawng kha ni phawt se video dangah kan inhmu leh vek dawn nia. Inzawvai chunga lawmthu ka sawi e. I hmel a mawi he a sen ka.